i buai na chin fel pui tu tan chau hian isu hi lo du ve thinem mai tam tak chuang kan buai na chin fel pui tu tan se hian isu hi kan du ning ka shia kan buai na te keima ni chung ka buai na te keima ni mimal nu na buai na te kan har sar te kan cha na chalo te ti re na tur tan chau te hian isu te kan lo du thining ka shia ni ma sel hasiam tu chuan chu chau atan chuan unau tu du turi min du lova len pui tan min lo so ma ti ni chu male awan tha tak em unau tu len pui om je chu mo engkim ti thura ni engkim shil ani unau tu chu tianga chuan he ring tu ni awan ha dam thak thin tak em tro hallelujah amen kan pathian thu chuan mo hallelujah lalpa chu in thin lungin hla sak sak ru tia unau tu kan tong try la te hian hla lo thlen te hian lalpa chu ka thin lung hian hla ka sak sak thin ani chu hay ka zai thiam lo ma se thin lung takhian ha dam takin lalpa chu ka unau tu hla ka sak sak thina trong trana tan ten hla te ka mang thina ka shiat me lo lai kan ama nen kan lo leng dun thina alla thui me lo pol phei chuan unau tu kan mi ta tang mi tuya lo chuaka ta chuan he lei sing nun shiom tak anga kan ngai hi ama nen chuan van ma lo chang thina ni chu lalpa chu fakinam ro se hallelujah amen ama nen chuan unau tu he nun hi anuam ema ho to ring tu ni kan la boring thina to kan ni lo ama nen ha dam takin leng dun thina la ke mani thin lunga hla lo thlen te hian ho tu trong trana hla tan mangila hallelujah mitam takina kan trong trana tam berchu kan du tin reng kan di la kan in report ta chu ti ringot ani lo ring tu nun hi ho tu ha dam takin lalpa ka du se ka ngai se ti in unau tu lalpa de por thina la van thaton tak em hei ka ho piang hian kan naw pakhat hian ka ina hi na ron leng nge nge yak hei ka chung da chuan imai ani hi min ti thina min ti sak thina ka mai pon ni renga ka kalna piang a hi min zui ni chu male hei ka kan nu phei chuan pu bela ni hi tia ka kalna huna piang he min zui mo ti mai turania unau to chu mi chuan mo ka bula piang ai ka omna huna piang hin om ve cha ka ta chuan unau to keima amal sumatam takte keima thil thatam tak ka ti sak lo thei lo ani chu chu tiang ang mi te chun hne na chuan lom lal pa hi in puna chu tiang mi te chu lom lal pa hi mal som sak thi male hallelujah unau to kepok hallelujah amen ka bula hin om tlat mai ni chu tiang mi chu mo keima thil tha kha ka pelo thei lo keima du sak tin reng kha ka ti sak lo thei lo ni chu hallelujah ka duat lo thei lo chu tiang ni tur tan chuan tu kina hin lalpan min so mani chu ho do kan dil na kan bon chin fel pui tu tan so ni lovin isu hi len pui tan so mi la hallelujah amen ama hi min ngai min khalela ni min mang ya una tu mangai chu len pui tan in komatan kan du thina hallelujah afal so poni se ama ne kan ni ton so eng ma shi om lo ho du lalpa hi mangai ila ama min mangai awang hian mangai ila len pui tan so mi la halu du ila chak ila chutiang mi tenuna chon hering tunun hi alo nuam em shin ni tikha tukin han kan soido ni lalpan mal som se ro se